Doral kara mangai na chen li na zo puitlang lal ina chuan upadeng lian mitir tlangwal pan moi le soivela chuan an upatu cha an thil fel nuwa tlangau chu an kho pasal tha mun nga ka om dorota mingliana chuailowa sang oile buan thanga te rang taka lal ina kal tura shil turin le lal khon bol upaho po arang theang bera lal in pan turin an tir chuak nga la lal ina chuan upaho le pasal tha ho chu an thuman mo ngai tu tur thuma chu thangpuya chuan mitmeng rum al mai chuan ti hian a han soita a zanria kan ei kham hlim hlol tia upadeng liana mitir tlangwal pani te chuan kanin chung anon rap ve chia an thuman mo ken chu hei hi ni e tuivai kamatanga pasal tha hle le a ho ten kan mel ma te some molai an tha nuwa an relok angin upadeng ho te anon fin ta a chuta tanga an thuron thon chu hei hi ni kan mel ma te chu min doron turin laltlang tam takatangin pasal tha indomi kan khomi puizat ai tam ma hi an lo thok chuaka tuna hian kan pasal tha te chuan lo dan zo in ring lo ma se atam theang ber chu tluk pui tumin kan mel ma te chu ngatan kurum khan che pa an lo muak mek ania an dan zo lo dang turin tlangwal mun ngak chu kham khan raldan kona lo in buat sai tu le nunaw le tarachak lo chin po thenom khuwa in hum him na zong turin an ron cha a om zia chu gandam kho chua theinan thenom khuwa te puina dil mayang miang an ti na niverin ka sia naktu khuwa avar meu chuan kan pasal tha te chu an silai khu azam ral rualin an ni po anukul chu han ngoi wanga chuta ami patna chu som khomin anzam ral ve mayang ti ka hlau khop mai ti in an chun zom thei shama ka fa pa sai tluanga te hi enge an ka shelova keipo raldan kona chuan ka pasal tha te tlu en ngot ai chuan in rola tluk ve hi ka thlang zo kani an ti cher chaka upalal phoka chuan tarle nuna ho chu tlangwal panin hruai sela kanupa te zinga tunge hodon cheu kan thenom lal ngur liana khuwa lut sela chuta tang chuan kan lalpa u naute tlang sanami kan phuba la turin han than ha ro se chimle mar indo pui ian chok chuak lo long miang tleirol kum som palichin mi pafa to phot chu kan khohum him turin ralma dingvek ro se thinrim ti riat zethian aron tong chuaka chuta zet zong an hun nei dan anan chu chuan pasal tha buan thanga chuan lalpa upadeng ho te chu kan chan man talo awan ang vele leten anin tir dan le an kal hat zong ka han chut pui chuan a han tia lal thang pui po chuan chu achianga ka hriat wangin ania kanin buat saina kal pui dan tu relwat ngaya ka hriat tak ni atia chu vele mingliana chuan nunaw le tarho po zinga khuwa chua san ve turin thu than lok awan thaem keichu zadin hian lalpa remiti chuan tlangwal pani ruain hruizol ram chuan chunga tanga kan mel ma ho lo chel muang turin rol rala chet chua ka du mange an tia anan soi ho lai nu chuan pasal tha doro ta chuan achi lawang ngata na tang khan zual ko tur po omlo khopa min hnia in ngain min ngam takin raldan kon chu ron pan jok ro se kan mi huai te kuta kan aya tam jok an tluto ti hi achiang in ka ria an ma hian kan mi huai te ang boka danglam na reng nei lo adang tam jokin kan lo mu ka ni ti hi shemol ro se aron ti ve thunga lalpa chuan doro ta rot na chu a that jok ka van ring em abaka kan pasal tha te in sem dar lova
in tran khom hian kan tlangwal te thin lunga huai sen na kan tu zok karing mange aron ti ve le a chuai lova chuan kei chu uming liana soyang deuh khan pali panga te in konglaka lo lambun zeu thini la alo kam ma sapol kha ronin hnuk dok chhozel se tiang chuan mason lei theilo le rilu fim puman lek lo hian raldan kon thlengin pol ni te chuan in ban le chungin ron chai thin rim chhozel sela mel malam enge mozat lai phei chuan raldan kon tlang hi ron chuang chuak hial sela chumi china chuan ti patok in keinin lo nuai taila a that kawan ring em alo ti ve thunga chu thu anan ngai tu non chuan pasal tha ho chuan tha in an hreru tatlat maya chu ta zong lalpa chuan chu tiang ani chuan tuma nunna chan lo le liam tur lovin in ti thengem ti in an zot le a pol ni hi lo fing khat dan emozela kanin ban lek don ania kan ti thei karinge lalpa buan thanga chuan an ti chuan hruizol chuan chungtlang dung pan tura zan chhuah turin an thu chu an ti tluta a lalpa chuan zolbuka tlangwal riek te khan kho chunga nu naw le tar ho chu jing kho waruala lalngu liana kholama in sa seng turin in tina hril sela amero chu aral khel zong in soisu se film khur thu hla lalthu pe kani e tizel sela tlang au tir na chi anilawa anma ni venga suai tu tur tlangwal pathum ruat ngal bokang cheu minglian nangle choilawa emni kan rem ruat na bo zui don a han ti chuan minglian a chuan niro se lalpa ti in lal in chu an chua san ta hala minglian ale choilawan zolbuk an zu thlena an tlangwal du zong an thlan chua zo nuwa tlangwal rin ngam panga thlang chuak lein khua nu naw le tar nula le no pangkum som pathum chin chu zinga lalngu liana kholama lowain sa seng tura hriat tir an ni thu chu thiam taka hril tura lal thu anga an hriat tir nu chuan zan khat riak bu fai akin an zan chuata sele a hote mi somruk emolai la omte chuan an thien te ruang seng hoya an phum fel nuwa zan thim tham hnuaya chuan an hmel ma te chu an zui vele ta ngala roha kanen chuan film khur taka ma an hruizel lai chuan hruizol ruam an thlen dona meirim hi roha ka chuan hria in ading ta chat maya usei inhar khan len te meirim chu isheve em ti pa chuan asai pir chu liak hu in thilo kalna lam hriat tum chuan azung chal chu boro ka chuan an lek vat vata chuta zet zong an omna tanga chaklam pang hret hruizol chuan hnuai luite hna lama tanga hui chuk thli lo thot na lam chu seya chuan film khur takle thom dim zetin ma chu hruain apan puita hruizol lui chu luite dam dep le zo nuam zet hi ania lui tuidai chung zelin thom nei hau lo le film khur zeta thuivak lo an zo nu chuan seya chuan anaw te chu ta hian mi lo nga kula kan mel ma te chet phung khi kan chian ange ti in ronga ka chu an bekbor zewa seya po chu thim tham hnuaya chuan thom nei hau lovin apil bo ta ngala seya chuan lui koi ni emo apel nu chuan ading lam mual te ya chuan aper kaya tlang bok chunga chuanga a hnuai lam hruizol lui kam azuk thlir chule hruizol lui kam ram rem laia chuan mun engamaza ta hian mei pui chepin an lo mudul maya thom dim tak chunga nai hriau zelin an omdan an chian fel nu chuan anaw te hnen lampan chuan luimong lama chuan ale le ta roha ka te azuk fin le nu chuan anaw te chuan seya chu an lo bial lai maya seya chuan kan mel ma te chu an chawin an ha ve to hle maya luimong lama phei chuan ralveng po anin da lo thom dim takin ti hian an sir ding lama khian roha ka hu hian mi somthum in chawanga kein tlangwal somthum hovin luimong nai berami te hi kan ron beyang kan silai pu ma chuan engma lo ti suang cheu kan silai rin akai thota mo tia an ria khom na le an tam na lai piang kha kam ngal ula chumi hnuwa roha i hovin khuapan wangang cheu
chumi nuwa keini po rang takin kanin sa senganga an nunga zel kanon zui leang rohak inaw te khan an silai an ka ruwa vele chak tak le rang takin kan mel ma te an chet buai lai chuin an malama tlan pel ngal thueng cheu an tile rama sei chuan akai ruai tlangwal som thum ho hna chuan kan ka zo vele rang tak le thom nei hau lovin kan ding lam tlang bo khi pan ngal theu tur kan aya tam fe kan that to upadeng ale aho te ma khan kan let ni don an tlu to ti in riat kha zamna tin lungpu in om hau turani lo zat le zata phei chuan min ngam lo na sa ti hria ula chuwanga in pun khoma min tam hne tum an ni ti hi hrengreng ro tu ma in thal thla in thel tur ani lova kan thin lunga kan pasal tha mualiam ta te mel za om tak kha vong rengang uo tia a fui nu chuan an mel ma te ti thai tur chuan luite hna lam chu fim khur taka panin khowar ma nge tling tlak tumin sei chuan a hruai le ta roha ka ho chuan zo pui kho hnai lam konga chuan tran mun an rem ta mo tia chuan sei te chet ngak chuan chu zan re tak kara an mel ma te nari ku chu an ngai thlakar maya minglian te po chuan an mel ma te chan an tum na mun ruizol chuan chung chu an thleng fel toin ruizol ram chuan noya an mel ma te mei che eng muwa an thlireng lai chuan luimong lama tang chuan silai han pok ri dur han in lon zut hi an hreta minglian chuan uthan sei ho chuan an ron nang tange mai le ati zo chia ti chuan luina lama tang chuan pol khat dang silai ri chu a han in lon le ta ur maya an mei pui che enga an mel ma te tal buai lai po an juk mu theya an mel ma ten tho a taka an silai an rin ka thom nen chuan chu zan bo ruak ngai nom lo tak mai chu alu khat zo ta silai puak ri an re fel chuan an mel ma te thom ri noi chu ngai thareng chungin minglian a chuan kan fim khurangai leang mi le sa fi masalo chuan tu ma thal thla lo tur kan thian te kan ral palange ti in anaw te chu fim khur turin a hril ngala konglan thui the na la ya chuan minglian a chu fim khur taka malam thli ran chung chuan thingbul thlar phenin a thu ran maya khofing po a chat ta leilung po alang tere ruai mo tia chuan roha ka le a ho te chu kholam ron pana anon kal chu mu in minglian a chuan uro tin alo ko vata roha ka chuan nangni ni mo an ti chuan minglian a chuan ni e khong e usei ate tin han zot ngala roha ka chuan kan mel ma te hi nunglama tangin anon chom chawang alo tia minglian a chuan raldan kona anlo dan ne vai chuan an le lam nen anin sudon sia an van ngai tu om vele uro upadeng te ho chan chin hi eng ang tak nge tia a han zo chuan roha ka chuan meng nuai rai chungin an ni zong za takin pasal tha ni na chu hum him chung le kan thu tlung chu nge taka vuan chungin ngatan lui ro ma chuan pakhat te po in phat san hau lovin an le ta tam kan mel ma te chu an tlu pui ta ni e kan tlai hreta kan chan man talavani a han ti zuai raya minglian a thin rim le tlom ngai ru na chuan ngoi rengin kol kil lama khovar tir eng tan ruai chu thlir chungin zangkhua ala bungbung nge yang miron po hun kavan ngak hlel ve mole a han ti zoi sapa uro khi kan chak loka khian chuai lo ho an oma phim khur leng cheu ma se ni zanin thom kha an thre phak ve tho chuan karinga an phim khur ve khopang konga khan ti chho ula in o tangin an man thiam mayang a han ti le a minglian a vek chuan uro chuai lo chu hrilla keini chuan usei polte kan lo ngak chuak dona ral chu engma tilowin kanon chua chho zo kang an ni po lo in thuk ru se usei ho lo ngak ve mai ro se nakina chuan khilam a in tilai hi a hau tak tu lai ani mel zok sia tin a cha zuya chumizan thim tham hnoya chuan sei ho chuan tlang bok chunga tang chuan an mel ma te tal buai lai vel chu an thli renga
an hruai tu te ni om taka ding khom lai mai le rorel ni om tak te chu an thinarimin an mabak len chua tum chuan anin sangmar hle ani ti an thoma chuan a hriat theya nakina chuan an hruai tu zinga pakhat chuan tlangwal panga hi an kova engemaw an soi nu chuan an thian te boy som ngai ni om tak en kol tu te chu thil anan hril le a an kiang felta mo tia chuan an chem chu phorin an sat ta sia maya se chuan an tumaru hle mai mo liam be se omlo nia an ngai chu an that ta mia mai le khung ho nen chuan tun maya kan thon phut na khan ke ni ho zat zet chu kan tha nge don kha upadeng hovin an tluk pui zong nen chuan kan le zet zong anin chan to nge yang le a han tia wal upatha chang dol tu deuh ber thanza wa chuan sei chu ngai sang ti hriat taka en chung chuan usei khuwa awar don ta a khutia an hruai tu te ro re lai khu zuk beile thutin zuka plumila hruai tu thamu mal nei lo hian an zam pheng hi an le du mai long mo an tia sei chuan nilove tuna chuan an ria bu ka tanga nai te a khuan an bu khualin ralveng anin da kim vek to achi to lo ngoi tak ro kanin za trep to nia tlai ni tlak ma chuan atu ve lampo kan chin tur chu achiang to mayang alo tia khuwa war fel chuan seya ho chuan an hnung lam kor te nar kina chuan tlangwal panga in tu thuan an buat sei chu na thial na funin tlangwal then khat nen se te om na chuan ron kengin tlang bok chunga tuk thua nei pa chuan do thei takin an mel ma te chevel chu ngun takin an thlir renga paite pasal tha ho po tuk thuan an ei khamin an tlangwal tuai deuh ho chu ma hruai tirin man mo lo tak hian zo pui kholam chu an pan le ta ngala an buka chuan tuma an hnut chi lo wang chuan an miliam te chu an that fai vek ti chu a hriat hlea an buk sira chuan leivung tharasul mai le lungin tiang ul mai om dana chuan ta chuan anin phu mani nge yang ti arin thei boka an liam felta mo tia chuan se chuan anaw te chu an en kuala in chaw tong ti ka hria ma se khita khian kan mel ma ten kan buzol lu chua tumin kan pian kan seilen na khuwa chu meiwa pachan tir nge tumin an pan ania kan lal le apasal tha ten an ron not le dona keinin pakhat ma zo hok lovin kan lo tuk thu fai vekang ti pa chuan thlobo mau changil thajet maile chang jing hat mai chu azum heu maya thing tuangil thajet mai zum war hi abula thangza wading chu pek pain nangni point tianga thing sui zume mo hi siamin keng theu ro kan lama mo nge yang ti in malam panin apen ngala tlangwal ho po chuan kalpa an thing tuai sui zum chu le lama hol chungin pasal tha se chu an zui ta zela se ho chuan hrui zol chuan chung an thlen chho meu chuan minglian ale chuailo te ho pasari nen ananin muwa se chuan makti je thian enge heta india ti in an zo the hoa minglian a chuan thilom zia hril pain tuna chuan khuami mi pafa kumsom palichin chu raldan kona kan mel ma te hmuak turin kan lal hovin anin pei vek tawng tina lo changa se chuan khai o no pang ho chuan engral thum nge an ken vea ti pain mak ti takin ahan en he hoa ka shelo kan lal pa howarel an nia seiru kherman tir atum ni miang ahan ti chuan se chuan a thlak lutuk ringot kan mel ma te ro waje hi in shelo bokani an mi te hliam nge po nufum pha dona anin hriat awangin an that zel thowani hi an ti meu chuan minglian ale chuailowa makti chu an meng phar on hi ani bere jingkhua an war fel meu chuan zopui khua chu tarle nu naw tu ma chua san tum mel reng an lang ta hau silova lal thang puya makti le mangang chuan aupa te ho nen chuan thilom zia thli thlain khua chu an fangta ami te chuan lim tak maya lalpa chu lo chonin lalpa eng aya nge mang an na alo hnai ta ka wangin kan tlan chiat te lulang le
izam mai donem ni melma chu kan ma chon tlang chu le kudruaka he khuwa hi kan din lai le mei al ena chuan chama kan om lain izem phal takin minzen tira idin na kan ding venga itluk na pia nga kan tlu veang kan top na ni tur alo thlenga ni point kan huna ni ve to ani mai long an titlat mai sia lal thang puyan achunga akhua teril ruput mang that ziale an mangai zia riat meu chuan mi azonga thinlung om khau ber mai chu nuk ulin atong chuaw zo talo top maya tuk chuanai kham chuan lalpa chu alal thuam nena in thuamin a feile ral chem akchungin atukuli silai puin in dona thleng tur chu muak turin le apasal thate fin turin au pa tenen raldan kon chu an pan ngengul ngul tamaya se ho chuan an melma te chu zui zelin riang phir kona chuan melma te chol an muta an thlang fa mun ngoa chuan an ni po chuan an melma te che chu an ngak ta chuminia an melma ten che zai reng an relo dana chuan zanlama emo khowar dona emo che tan tum ngeyang ti chu serin dan ania sele mingliana chuan an melma te chetla mupak reng hian nai taka an en thlarenga jinglam khowar an nai ta tia chuan an melma te chu in siamin an kaltran ta ti chuan se chuan mingliana nena chuan khaile kan nau te khazuk kola izui malang u ti in a han hril vata an lo thlen kim chuan se chuan thangzau chu ni satwang lai tak thleng kan lalpa le a ho te khi an tang the ni chuan tlangwal pani ruain dimun zol noi kham chung oi tlana thang mun hi aton tonin ron hal chawang cheu dimun zola khian kan melma te hi anin kul nge dona chu chu aron kang thleng ngei don boka chu chu keinin khiang chu mual thing hun ko atang hian nai te a du to kin kan lo kap tawng tin a ho te chu mun thuma a thena se hovin an kap masa beranga chuta minglena hovin an kap leanga ato bera chuilo hovin an kap thungang chumi chung chuan aka masa tu te khan an silai mu an lo thun khat man zel dona chutianga in ban le ta do tur chuan an tlangwal nei te chu an in za chemin an tan mun chu an in bo thu ar maya se chuan mani zon theva mi chu tu ma hla hak lo tur a han tia ole zanin chu abunga lakloa atoi deu wangin thubel nei nan rem changa han man kha a thain ka ria la dole akai noi hi han soi fia deuila a thaw me kan pi le pu te nuna khan la do hian mun leili a chang pha ka an ngai lu in an ngai poimo tak zet thina ni la do an nei than dan hi cheng taka hriat thei ni to lo ma se edi sang khazali somnga borvela tangin la do an cham to thin ti chu mizo history a chiang takin alang thunga heti hun lai hian mizorama an la thlang tlalawa trial chaklama an omlai ani awangin an la do te hi trial chaklama tangin an ron chom thazel ti na ania an la do te po hi poi tong vek ani awangin mizo te phua ani kherlo thei boka poi pasal tha te la do an chom zui zelemo heti hun lai hian tuna mizo tong kan ti hi an la mang lo po ani ma na le aminol pui khan la do hi an hriat thiam vek awang le an tonga la do an nei lo dana hian poi tong nen hian anin chia pia hle ti chu a chiang viawani la do hi an cham kher thin na chan chu pasal tha sakap te khan an saka thule engsa nge an ka ti chu khotlang mi pui hriata an tlang au puya an hriat tir ti na ni a hei hi anin ti thei ve na chu ni bok ma se an saka te aru karala khualu pui chu mi ui kom te ti dana an ngai thlata wangin la do cham chung nge ya khualu chu mi thil phal te ti dana ni an ti thina ni khotlang in rel bol na ziak lo dan an nei zinga po saka papiang in lal hne na lal sachia an pe thina
khoten khata phei chuan thir deng le tlang au po hi khel lova sachia pek thin an ni boka abang zong chu thenom khoveng tenen anin sem le diata hei hi mi ui kom deuh chuan an pe hel ve thin ani pasal tha sakap theite zar zo phak ni bo hi an ngai hlu hle boka sem dam ei bil thi ti tong kam an man rim da na tang hian mithil phal te an ngai san ziale ui kom deuh te chu an diriam ve hle thin ti a hriat theya mi pam ham le ui kom em te hi heti hun lai po hian an om ve nge thin ti a chiang bokani an hla do te hian om zeril tak an nei veka an hlotlin na konga an be na sat zia te harsan na sang an paltlang dan te po an hla thuwa hian an bil tel ve thina an saka azirin an du an cham ngot lova an din hmun azir le an saka azirin cham tur bik an ne ni ramsa chi sang hian hlado an nei sang thlia heng sai ramsial sajuk saza sanghal savom sakhi baka saku le sanghar thlengin hlado an neya fasha hlado te po a omboka mase sanghar le saku hlado ero hi chu tu hnu dewa an phuwa belani ring an om thunga hlado cham thin sakap thei ramlama thang chu ani hi tlangwal ho du thu sam le o ber ani thina hei hian andam laya miza an kai mai baka an thi nu pi lam thlenga hril tura an ngai tlatawangin ramlama thang chu hi an ngai hlu hle ani pilral kong khalu na veng tu pola baibula tirko pola hi nilovin chuan thang chu pa te chu sairo kherin alo per ve ngam lova andam laya an saka to zong te tharau nen in zuin pilral kong khara chuan zukchal ki hreu bur chunga chuangin ropui takin khua an luta chuta chuan fai saringin nuam satakin an khosa zui tura an ngai thin ani thang chu tur hian saming kimaka angai vea tumpang sajuk savom sanghal saza sakhi baka saipo hi ka tel ngai zinga an chiar tel thina mase khothen khata chuan sai hi an chiar tel lo thunga then khat phei chuan thang chu pa ni tur hian muwan lai thlok lai kap thla thei ni angai an ti boka a om zia ber ni alang chu an khosak na che vela ram saming nei tham deuh om ang ka kim vek kha thang chu anana an tum ber ni inalang tin hlado hi cham hun bik a om chuang lova sakap tuin asaka na hmuna a cham ngal theya tin akap tu ni lem lo akal puite poin an cham ve thei veka mase kot chua hlado cham chu an orola tanga akap tu min an hriat theinan akap tu nge in a cham masa thina ni hlado zul deuh hian bo hla a om le a hei hi chu saka ni lo ral beina hlotlin na an chan tum le ralu khai ho mi huai senten an cham thin ania bola chamri khuwa mi ten an hriat chuan an ma ni choi moina tur ar ke ziak ban turin an nula te an loin bua sai ve thung thina hei po hi hlado ang thowa an ngai hlut ani bok tin hlado hi cham an ti na chan chu thlu ka nei ve wangin sachia silovin an cham thlu rai thina a thluk dik taka an cham chu amoi dang dai viau rengani fasha hlado ti hi chu aram sa bik po om lovin pasal thapa ngai ni lem lo mire thei deuh fatin sa an ka an cham thin ania miliane in rik ni in tuala num khuang aringa ye raira e kathan ni in kola ngormo kan khotlange hei hi million chung kwa te han nuai chhe ve deuh nana an phua ania a om zia chu million in ro pui ni chuan tuala khuang in beng ria mire thei kan than ni chuan dai tangin khotlang kan ron ngore an ti na ni ka soitel du pakhat chu man lai ta to voin thlengin khosang hian ti dan phung bik kan nei veka tong kau che man bik te po kan nei hloma
chu wangin kan khua an ti ngai lo wang ngota khodang ti dan soi se le oi lo ngot kha adik bik lo ti hriela khotlang in rel bol na konga po lal fing deuh khua le lal sual deuh khua te in kai hruaina chu danglam takani tuna kan tong man mek mizo tong po hi chim top le mar to pa kan man dan ain anglo nuai mai sia hei po hi asan pa soi fe tham a oma sapho grammar ho ve mai kan nia mani nam tonga grammar nei talo chuan namdang grammar mila siam rem chop le ti danglam kan nei nual to wangin tong hum haldu tu tamjok te hian kan riat lo lama kan tong hi an ti da zat mek zoka hei hi chu rem changa kan la soi le don nia